tuna kan thon thu chir turi crime lamte thriller lampang te mangai na lampang le mangai lo na lampang thlengina phun kim bekani a then chuan a thon thu tir lampang hi muang in ti deuh mai theya ma selo ngai thazel ru angai nom ti kan seilo kange mana ka chir chu vek to ni ya angai nom ti kala hriani inrin lo lamdai na chuakang kan chir tran na tur te ni boka comment like le hype te kaminan warsak le zual taula lom om ngotang a herle ma na ziak tu siram than puya ma fala kumnga don lai mai ma ni khuale chung te om bo sanin rampo na zirna wangin om to a om chungin voi khat ba khona khuna nei lo mai ba ka sumle pailam har satna lian takato ka azir trana tanga kum khatna van duai thak taka paina boral san nu phei kha chuan manin chom tak meuin azir chhun zomani lunglengin anu le anaw te pani chungai hle ma se hona le kalle na tur sum sen hau tak da na ngai tu chuan hre om ti tak chungin om shram thin khani ya tuna chuan azir lai te zo ta boka mani ram nge ya thiam na le fin na te mani ram tan ti na ho ve mek chuan ita taxi driver rong du lutuk chu khamru tak zet airport pon la kal latsan ma chuan kuwa pani ngot mai chu mom man to le ngal aku vaina ti per thet pa chuan aizol le leng puin kar kong hriat bel zia le khuna man rei ngai lo zia chu sei suam renga ma se driver thu sei po chu ril ru alut lem lo ngoi rengin ei te tang chuan secret a phora kan pani chau kan ni boka apoi lem lovang tiro ti paina transom chuan i der mai taxi driver po chuan min lo tran kep ve ngalte ka veng thong jok chelom keini chu thingtlang chul chuak ti taka relu ang main kan khuloi loi reng sel mole ti paina khivun vuna amei zial chu tui ti mel taka fopa chuan samuel a chuan amit meng chu ti sim sana aizola san khat ria atu kan kholama ho tur chuan ril ru chu siama kong siramel lung in tung chungun zet hian en le thin thlen thoi chak tak zet to ani classic boruak kein tran to a boruak po hit ve tran ta khop mai kholum lai a in khovo lai in chenal ma zo kani che kanga kong sirami ho reng chuan nung sar vek mai hian a hria a ti chuan khatlalama pu te in lama chuan in thla tir ta a pu te chuan an lo lom thiam khop mai a high school kalaya in lu na nei tu te nin chung khatatan in siam chopan ni ya pol ba ta te chuan fanu pathum nein fapa an nei lo wang chuan samuel po chuan duat le thin ani anin hnuailu etilo chuan cho hian chum ke prenga anin po viau mai mei cherual ta chumi pahna dewa piang samuel chuan ati sak boka anin lom ton ani bere an fanu te pathum nen po chuan unau ang mai in kom hovin an khoilo wa chuana ten throi ve fo thin ama aya u te vekan nia wang chuan an tirpo hnia ngai lova khang an rol thar chu hlimvel te po ngai tu le ta a khuwa har ru ve reng mai tuna chuan an fanu upa berin pasala nei to a adot tu chuan nikum masa khan kal thalo wangin a boral san to ani an no pangber samuel aya kum ni ve lo pa siami chau chuan lo kol to a pual ba ta chuan samuel chu zo na chan sen lo an sirna chungchang vel chu zot bor renga samuel po chuan thataka chang zelin a chan zo ma chuan zo na dang hi lo nei le vut thin atuk cham turin a chel tatlat maya samuel chuan len chuan na hun ne in ngai na o ve tamaya atuka chuan siami chuan phal tak mai na scooty chu man tira hayaran kallaya ngai zong re chuak zok mai angai zong nu ne nanin phurkual sat ve thin sia te ngai tu chuaka ma sein zuina saviewe ti lo chuan kum khat nuwa anin thathen ringot khani ya anui te po zaru ve hle mai khami ba khangai zong ala nei le tami lo du tu le ngai zong tu ero ahuna sa ama palian lam mel chelem lo tak lo ni bok nen ma se tu ama chuenga vak ngai lovin thatakina bevek thin zo kani bazar lampani nei khal chuaka chutieng engemo naute hon tur en lordan dan lai chuan mei cheotlang nel nol hian samuel aron tivak maya om na chak chi dora chuan a thian nu hun moi lo dinga lo nui varina kutina ron huya
ani po chuan nui let sak pa chuan pan chho ve ngala the huns hei indoor le bok mo atiluta hun moi chuan tarmit vu kar ron hoitlet kar pa in alo bu ngata engtingei ron ho alo ti zom ve vat dor chunga chuan hun moi thian te pahnian lo om ve a han en thuak chuan mak tak main pakhat jok chuan na mitala ngal em mai asam tle ma tikir chin me takani a hmuya engma hnoi lova a thiang hlim hle ain cheina simple view ang ainin me em thunga chutia va en reng lai chuan ani po chuan ron en ve reng ti hriat ta ka chuan mani in du tok ve tak Samuel chu hoison ta ngala hun moi chulu zova le trong du ti taka Samuel chu thian te lo puin en chuan in mel hriat tir zunga a ming kimia ti chuan a thina ti phudut dut mai chuta dan chu du lo hle kain mel hriat tir ve sau chewa chibai te po ti ve ula hun moi na ron ti chuan an nui hok hoka kimi te thian dun po chuan an kut chuan ron phar chuak ve vat kimi zo ke ro chu tong thadu vak lo a thian nu zo ke ro hun moi ang mai na dak ve char tho mai Samuel chuan mei ka zudon ania ti paina tran fel le der to chuta tak kimi ro chuan min lo the ve te aron ti ta far maya a bei sei lo le rin lo lutuk na lama chuan pek ve na chang po shelok lo zo ka secret pakhat chuan pe a atran na tur la ron dil sui le ngal tuiti mel tak chuan a si ta wanga Samuel chuan engang mei chia tak ni ang mo a kholo ru viau nge moni le chuti ani lo chuan mei che frang ve takani thungang ti vela ngai tu mai lai chuan kimin tuiti mel taka lo nar khu chu hlat chu wa muwa he nu hi lom ru teriau mai reivak lo nu chuan ti tur la nei chuan lamin Samuel chu chuak ta ngala a chua pa chuan kimi chu va en khera ani po chuan lo en reng mai rang taka hoison ngalin ngai tu zui lo tura in tiam rumol molin true wheeler park na lam chu pan sok soka an kho sumo counter lama man mo ang reng takatlan ngalin na tu ka ho na tur ticket avala a apute in lam chu pan zui le ta ngala zana chuan amu hlei thei der lo mai kimi anui pa ami ta ching ta vekemoti tur nui mel lom om deuh kha veiru ta veng ni nei nhreta ma se mei che mei zial pak tul hi chuain lam chi pon thei tlang pui thin chuwang chuan ka ngai tu to tur ani lo tieril ru siam viu chung pon mei che tam tak le mel tha taka mu kar kha nu kimi nui mel ami thla cham reng mai chu zual tula ato pai ro ching ve ta shramani sumasit nung bera chuan pani chuan chuan awangin du da zet hian Samuel chu thua abula thu vai pai ro kil khata thu fel a thung driver chuan te play chuan ek so reng boka ala du tak thleng ta niang chu music moi tak chu ron ritari ria chonu dar khat vel ani to aizor kho pui po kilometer tam fe nan chu san to tuirial phai ro rin aina lo lalum thung ma se thla sik tak nu ero tlan pel hupur om khapo fotoni le thung rowa man dewa tuirial fu tui zuar tlerol mai fang thadeu mai an thian hoin an fiam vak tuma putarin ron ho chungchang te chungai tuina khi suka selling thlen na turin kilometer tama om to lo tia an chuan na sumo chu ding chota driver chuman mo taka chuak ngalin inaem avati phei ngal lunga midang chuang ve ho po chu suk sap painan manula pakhat kongpui lo bok phek le a scooty khal lai ni ngei tur tui kora lo mungat mai chuan boipui ngal sapa Samuel po rang taka chuk vein scooty po chua tum chu va pui ve ngal vata scooty en hung rem fela akhal tu nu om nalaman lo kil bil lai chu va pan ve chata chu nu chuan helai thila hiang ka break na lu tukaniang ti paina kut metal ro ta in beng khal na chu pil rup mai akut zung te chu ulaniang na ti thu soya Samuel na mu chuan ading chot mai nimin lama hun moi te dora mu kimi kha lo ni tlat mai chuti lai makalati le zual zok chu an khomi ho passenger dang te chuan kimi chutlang nel takin an fiam bor tlat chuani a en tarenga ani po chuan ron mu ve thuaya anui se ya akut bok chu boi pui le ta sumomi first aid vel an pek zo chuan kimi chuan a scooty chu khal zom mai an tum dona ma se kut ding lam chuan a hum thangam tlat lo mai in thla run mel tak hian
scooty min khal sak thein mi lo mo khal hon sak ka nga yang aron ti ta awan nei nge van duai ni Samuel chi chu thalai scooty khal thiamom chhuna lo ni tlom ngai sak ram mai turan ron ti hloma wang chuan scooty in phur tur chuan a bag pakhat chu ak tha om dan chu dik chi lovin a hria a phur mi lo na hel holan soyang dewin a pen te chu lai tru thian a hria kimi khai ni tiro ala hria chian te lul nen an zot non le khera kimi chuan don lom ni Samuel alo ti let ve vata Samuel chuan chu nuin la konfi ru la tuk chu holek lek mai khoi thlengei kal don Samuel te khua chu soi ta chat mai kan khua chuan ngei ti ve ngot dona ka du tak taka karon sum dong thin alo ti ta kha mo ka ti reng kha nimina mei zia la pak tul dana khan minun thla da ho deuh takani karing renga Samuel chuan an tiril rungota ma se mu ho tum viu rualin arwal pui om lek a in cheina changkang ru taktele a hoi hervel hrim chu changkang ati ru hle thung sumoina tlan san nu chuan an in phur chuak ve ta konglaka chuan an in betam lo kher mai thingpui inan chol zok ti lawa chuan an tlan para mun fai deuh nuam laia chuan dingin meizial chun chu chol le an ngoi dun renga atong masa zok ni an hre ve ani chuta kimi chuan a phone phorin muang changin a beng bula an da kan ron thleng har lu tuk to lowang ole min lo ngai tu su a fel lu tuk phone chu da ngala ikut chu Samuel an ti man zuo ma se ngai sak lu tuk angalan du chi si lo chuan ane ne ral le tamaya kimi chuan we zaru hle ti fornan ti in hun moi chungchang atang chuan an tran tangota hun moi chan chin nui zathak lam soi chuan an nui dun ta hok mai Samuel chuan kimi hlim taka nui zonga mi ching vek thin chu lom em a mai hlai lampang leka hnar le kain bu dan fu zia chu en ning hlei thei lo reimoi to kan chol hnuwa kal turin an in buat sai le ta ma se har satna nei ta tlat mai an scooty chuan nung hlei thei ta tlat lo an bei fe hnuwa po chuan ti ngai na hrelovin an chol san ta topa Samuel chuan a thiamang ang chuan an hongkual vela thalo lai oma musi lo nila chu her ve duai to kilometer somni vel zet kal turan lani an ril ru man mo rudun to hle khonai ber chu kilometer nga vel lani ti dan tur fe an ngai tu nuwa khom le ma saber thlenga nor chun ti tluta ani Samuel chuan scooty chunorin hnunga kimi chuan a zui nak naka hemini hi enga ti te renge ni motor dang ron tlan wang em maya an mu chun tela aizol lampanan ni deuh fur le ngal kati buai ta hle mai che kei chuam lo le thleng dai tom sia in thlashung o tak chuan kimi chuan ron tia Samuel chuan kimi in thlashung ti hriat ngoi a o tanga ron lang chuak chu hriatin a nui zaru hle mai a khongai deuh boxi nakina min la rul donia an tingota thunoi te soyan kalfe nu chuan Samuel chaw chuan cholarot ta kong chho deuh lek a scooty nor chu ha thlak phian aniang chu an tui pai chu lem khola duang poin an kalso theilo atopa khua chu har satna em nei lovin an thleng tareng mai kimi po chuan an hnunga tanga ron nem puina wang chuan chaw hne pina oma khothim don ruaya chu khowak sop ve tang chuan an chuak le thei ta mani khovot ti lo chu har satna dang tok lovin tluang takin in zakua zot omna Samuel rin chana omna khua chuan zan thlenta kimi chuan khua chuan a thian ten health department hnuaya thokin kumhni kalta khan omalo ni ti chuan an in luah na thlenga thla kimi thian te pahni a in luah pui te chuan an lo hmuaka veng hran nia wang chuan ke ho phur dewaniang anaw ruat thar chu phone a bia in bike in ran hruai ta thlathum don an khua chuan a ve ta kimi chu voi khat ba ka mule lo mu fo lo ma se poe ti hek lo a mu fo chuan a zuna waitel telang ti a hlawani khatiang anga mel tha chuan ngai zonga ne ring het bur bok adu thu vashila vain ti mol pho koi vel kha du lawani Christmas le kum tharan kai zo nu chuan mitin mai chuan kong zo laia theuan buai le mam to
Samu in siam vat la rei min lo ti toang a thian pa ro zuala chuan a ron tur chen mai ro zuala bial nu birthday ania wangin chaw ei ngal turin a kalpui don ani ro zuala chuan a kha to khian ti pui tur thadeu che kan hual ania atile thin Samuel chuan enga vak ngai lovin a nui maya ain pe nu chuan ro zuala chuan a bike chu phit pui ngala Samuel chuan R15 dum chuan a sui ve ngal bok ro zuala bial nu ngak te te in an thlen chuan ngak te te thian ho chuan an lo chhawn vata in chung an lu chi chu kil khata kimi lo thungoi ve reng chu Samuel chuan a hmuwat mai aril ru buaile tran tlat duru hle ma se kimi chu chan tur ni na shelova biak buailo lo lo chu du ta zok ani ma se kimi chu an ron hmu ve ta vata aron nui var vara abula thu turin a lo huya chutia meichhia zokin a som tak mi awa chuan a pan phei ve ta a reife an ti ti dun molmol nu chuan ngak tei ru ma tang chuan tre thawm a ron oma ngai vena ru man tlan lu chu ngak tei chu chuata lo thuin a lo khur zoi zoi mai khumbula chuan a thian nu pakhat hlimpui chu nun na nei to lo ti hria chet hian a lo let ngat mai boka thisen chu chuata luang koi zui bok meichhom ho chuan rak tur tura an khur nga zoi zoya ngak tei pa le ro zuala chu rang takatlan lut ngalin ngak tei chu buai pui pa in thilom zian zot ngal mol mai mi pa ve dang te po chu ran lutin Samuel chuan khuma puan chula in ruang chu rang takina khu ngala police ran thlen ma chuan ngak tei chu thilom zian zot mol renga ngak tei chuan engma soi theilo atrap khur lok reng mai ani amit menga tanga buai hle ti an hriatin anu chuan midang omlo na hmun lampan puin a thian mei che then khat chuan an zui boka an hnem pa mol bok reilo te chungin mi pui pon ron pungkhom hnem to hle a khotlang hruai tu te chuan in chungom sa te ti lo chuluan phal lova kil khata chuan Samuel le kimi pon thungoi renga Samuel chuan kimi chu khur ve dar ti hria chuan a tumlok po nilovena kut chu von sak chot mai kimi la chuan in hnem na na lo be sei ru ve te renge ni akut pani chuan a lo hum ve ngal vata hlimpui ruang awa mu chu ngai tu lo ram atum thin mi thi chiang taka mu voi khatna ni ve tho ba ka khatiang anga rap thlak phei chu mu manglama polamang lo shrimani kimi kutnel thep mai von chuan adam ve song in a hria a kimi po chuan hlimpui ruang chu chiang taka mu ve wang chuan a thawa manani te che kang chu a khur dar reng mai Samuel chuan ko be thlop mai du viau nai na rem ngang si lo khongai ru tak chung chuan a kut ding lam kimi na von thlan dup chu a shelo om mia police lampon ron thleng to a engki man ti fel zo chuan postmortem turin aizol laman phur ta ngala ngak te chu police station lama thu zo turin an hruai ngal bok an thian te dang po chuan an zui ve ngala ro zuala kalve ngala wang chuan Samuel po chuan zui ve ngal mai tuma kimi po chuan soma ma se ni ro chuan ho phota du thuin lo chang thung kimi a thla zo chuan police station lam chu pan ve ngala kotlang a deng chuak rang boka mi then khat chuan thilom zia hria chian tumin police station bula chuan an lo om khom thup mai ngak te chuan mu mala lo la nei thei hau lo an biak poina chang lova ayan ngai en ringin a chang le khur le hlok thin police lam chuan an thian dang te chu thu engamon zota an hriat dan chuin ang tlang hle mai hlimpui a kal ve ti shalon om nuala a then chuan ngak te na thlen ma thu le rumain khung ngal thu te an soya ngak te ro zuala te lo thlen ma chuan ei rong bol puin an thlen nuwa ro zuala bula chota ro zualan present a pek room lama da thatura kal nu reilo te a chutiang chu lo thleng tamai ani te an ti hloma miko sa thei takan nia wangin ngak te birthday po chuan lom ro pui hle a apa kai san lom na ni pa formin then rol po zau takan som reng ani dar nia hun ser nei tumin chomala matangin an buai hle to a tunge lo kala tunge ngak te te ruma chuan lu tu man chik lem lova hlimpui pum sai thler na chem te po mu chuan ni chuang bok si lo nen ngak te berala tong thei bok si lo an ril ru buai tlang nge mai ro zuala nen mei zuin po nan chuak du na hetiang thil thleng thut mai chuan mak em ati tu om rin thiam har sangai mai Samuel chuan ati bo boa ro zuala chuan
ngak tei son ka ngai ti tha thei thlot lo ani ma yang ti ka hlau ati ve chara mai maya athina thong lu tuka mei che om nem dewani wangin ala buairi mai ani so ngai tu lu tuk du su Samuel chuan alo ti thung ni thale ramte se ti pain rozuala chu tho hala police lampon lu hai nge mai aruang huma saber tu ngak te la engma soi theilovina oma ngak te in po tu malu theilo turin an veng ngal bok limpui thi sen luang khar po karpeta chuan ngai nala kaya atrulang angan tho zo chuan limpui ruang po ron thlengin re hlumani nuwa puma zai thlerani thuan ron soita ani police lampoin thu zo fiatan birthday lom nian ina om ho chuan ko all lova kimile Samuel aponin musing takhop mai anin kara chuan engma soilo ma se engemaw taka omani ti hairual ani to lo heti lai limpui bial pahlui ni an soi thangte churin hlel kai berzi ngami ni ma se ngak te na tu mai nan mu hau lo thung thangte churui thei thil du takani mai pia lama thinrim takni nan soile zela chutiang te nuwe ne wang chuan ani po police station lama in lan zak reng mai limpui thi na boruak chuan khotlang ala chi hne ri hlea athla sang ni ten soen om nok le ngal ngak te ro chul har hlei theilovina khosik chhun chom chara aron harina meng a veka hlau nei ti hria zetina khur le hlok thin o chua theilova rozuala poina pui chot reng mai Samuel po kimite in lampani na in khal chuak le to a boruak chetak tong ma sen ni panin kara ero mangai na vul chuak thung Samuel anun chu hlim a kimi chua chilo chau ni na in hria an mel chelo dun boka anin sui to hi chuan mi en zui an lo chok reng ani chuti rual ro chuan a thian tha ro zuala ngai zong dan ro chuan a ti buai ve ngang mai ngak te dan an soi tambera chuan an ti to hil renga a mel po mu thei khopina cheroi iroi ani bere ro zuala point na thul thaka pui chang la anga mai ro son thei viu lo samu limpui thla sang an ti kha tak takem ni tin kimi chuan du da zeta thu chungin Samuel amal chunga ke hlang chawin mei ziala paktal tala Samuel chuan ka hrebik chi lo ma se soi thom chu tam velom ma se ki chuan karing chi lo alo ti ve maya kimi chuan ke chu ko oi an thenom pai na soyan ti zana limpui te in chunga thudum ru nan mu thin an tialom ati ve thunga Samuel chuan an thenom pa vela so doi zepreu lutuka kha ai ngot chuan an inaria kho har vek khopa in hnuai rum ri an soi kha ko oi zok nui chung hian lo ti ve thunga kimi chuan hlau thong mel deuh hian soi to lovang kamu hi le theilo palang kar le ma pui ron hodon chau boxi in chung no pang ria pui ringot hi chuan min hnem lo te mai nia alo ti vele dar somarik dona chuan anin lu na temi pano pang pani chuan mutui to hle Samuel chuan du tho zeta fo pa in chil thlinga nu anti supa anui kura kimi chuan ngei mel zet hian nang fe I chil thi tam nen I ngeyang alo ti ve thung Samuel chuan ka ngei chuan I ngei ve ni mai ti pain forward le zat atira kimi chuan chang thadu vak lo ma se rei lo te aron chang let le ngal thuaya boru ka so sang tula Samuel kut po mai lo ma se kimi chuan phalchina nei tlat chu phalchin ba kram ti mero chin nei huna tan chawani kimi po chu tho hal to mai ma se to panthen ma chuan har sati tak chung si inan in sum theile hlau zelani dar som pakhat rik dona chuan Samuel chu hovele theita shrama a ho konga chuan kimi bok lo chungai tu tur shelo a ho konga hian limpui te in kaltlang ngaya a hlau hau lo na an soi shan na sat wang chuan an in pel chu nuwa me ro ti chi alo limpui te in chualang thei tranta muang chang chuan atlan zela limpui te in bula hian indang om lovin ram olani api lamero kalwa tani thung chumi zom chuan indang ero om pheile vek to tho chuin mun olai thlen don chuan thanglam hoi mei che pakhat lo thu chu muta a bike light chuan chiang takin awa chhun thei kordum trial ha
pon fen var nen trapa ang hle mai angai chu thalo ang reng hle mai chak taka tlan pel don chuan mi hring pa ngai lo ni tak hlavin doi zep ni du thak si lova eng po thlengang miang ti chungin a bul hnaya chuan a ding ta chata hei tungei ni tingei tra an ti ringota aw po chu hlo ve deuh wang nge aloi rut mai chu samthur deuh nu chu chei lo a thut ngai thui na ku na ai ni thlap thlap reng mai dik thei do na hriat lo wang chuan bike atangin a chuka avakai thova a melan mu churin lo lutukin ngak te lo ni reng mai ngak te enge hetai ti ngak te mit chu meng mang lova a samthur bum kara chuan a tra na mit ko vele ro lang duk ram thung ngak te chu zoi veka adang lapa tisena nei lova chuta amit chumuang chang ron mengin chiang zetin Samuel chu mel ko ka Samuel chuan nuama tilo kher mai chuta ngak te lungai mel chu thin rim melin ron in thak dang lam thuta Samuel chu ham ta buan buan mai le chu vele Samuel chuan na von na chu thaina in veng ngala ngak te chu tre tur chungin atlan kul ruaya in bul hnaya mi then khat te po chuan an thom hrin an ron tho chuaka Samuel po chuan rang takin ro zuala phone ngal bok ngak te te in lama po in leng an trin dar hnuwa muturin an in siama abula om reng anu chu zung tura chu san lai le apa le u ro zuala te thingpui in lai ani anu zung zo valu le chuan ngak te chu lo om ta hau lo mai an zon kual hnu fe a po mu turom tak lo wangin mi ti buai hlau takin pon lama zong turan lo in pu cha lai lo ni ya in bul velan en zo vek hnu pon la mu lo wangin an buai hle mai chuti lai chuan ro zuala phone ron ria Samuel chuan ngak te chung chang ron hrila rang takin hlimpui te in lam chuan pan ngala ke kala minute somni don kal ngai na mun hun chop chil le reilo te chunga lo va thleng phei man chu sei chuak lo ma se ro zuala le ngak te chung te chuan makan tingang mai Samuel po chuan ro zuala te va thla ho nu chuan khuma bok thlopa athil ton vel chuangai tu neu newa makati hle mai a phone an ena miss call le message alo om nuala kimi vekalo ni rang taka call let ngalin thil thleng vel chu hril hre ve a zantanga len ho piang in a thlen vele hril ngal thina muthil don thleng rakin an in text thin arei tak em awangin angai thalo manalo ni phone da rual chuan Samuel chu khisaka ama be sei phak po alo da lo kimi chu tuna ngai zong chu alo ni to mai si kimi chuan anun phunga ti buai zo vek to hian a hria engtik lai po hian atan chuan in pe at renga thil ti laklo lai po nei se lo leng ro ti chuan in pe ngal vat thin in ngai zon na atanga mangai na lo piang chua khe ma chuan a hre thiam ngai lova mangai na chuin nei nuwa chi om theina hre bok thin ma se tu na om dan chuin ngai tua kimi hi mangai tak zetin a hre to anata phal lova alungai phal hek lo atra phal lova theito pati hlimatum thin a thei phak to ka chuan kimita na in pe pum hlum veka hetiang ba khi om le theidon chuang e moni le ti na mutna chuan ngai tu wang mai zing ni chuak chu moi dang lam ngei mai khovel pangle lamamal som tu chuan khovel pangle lamtana en na le mal som na ni cha kom fashan hian rangwa in chung te choron chun tla su ta khopon dewo omram ngo hum halai tang chuan sapa chi sang te pon ron chiar le no to zan rei lama ruatle matla ka wang chuan leilung chualang thar sur mai bok dor kon chua patling ti potla tha ni te che kang chu anui dar renga nutling em phura retailer pantok la bolo chu in rin ni tu ka sa ser na huna chuan mi chi sang chuan in kal thel sunga mitin mai chuma ni boi nan boi mup reng mai Samuel po zan lama mu thalo ti hriat zetin aron tho phak hle K3P singkar na tlangaw mawang chuan man mo zetin K3P huan lama chuan aliam thlave ngala zan lama ngak te chua bo thu pon lo hrele deuh fur to veng hran dai mani se hlimpui thi na la rei lo nen ngak te chanchin chuan khotlang penga ver zar zel then khat in tingai tu thui ho phei chuan ram huai pa ya chuin ni zan lama po chuan ram huai na puya ni an rin thu ten lo soi sap hloma
Samuela vathen chuan zo na zo chak fe fen lo tam khop mai ma se Samuela ro chuan a him chin le ngak tei mol pholo na tur chin zela chuan a soimam thuam thunga amak tur zong in engma soi thadu hau lo then khatero chuan an soi chhon le na chuan amak zong in an soi le don ti hriat karawang in a zong zong chuan engma soi du lo an hna an zo chuan muang chang in ram nga kale nu te tene nan ho hova nu te hieru ka Samuel angai zong em thin tu ani kimine nan in ngai zon po hian a thi kin ril ru na em a ma se minun tluang tak pathian tri mi ani awangin engma ti lang du ngai lo ma se mei chia ti taka a thian nu ber hne na thil chu Samuel a po hian a lo hre thoi ve ani Samuel a ero chuan enga te vaka ngai lem lova abiak chiat pha lova abiak that pha hek lo ma se nuam lo ti chang ero nei ve thin nu te chuan venga chuan nula fel le zaidam chung ko zaom le nei num taka tanga ron chua kani ya ama mel thavu mai boxi tlangwal tam takin rim thin ma se ril rupek na chu Samuel a chawani a chang chuan a beidong ve lek lek thin Samuel a thei ngina tumpoi na thei chuang silova kimi chu thik ril ru em thin ani K3P an omna grupa in anawangin chun lama chuan group sum tuak na turin chomen zur hova nu te chuan Samuel a bula omlo hlau thei awang chuan zui chot renga Samuel a po chuan chuti taka bula chak te chu tin thatakina kom thin nu te lom na to ka tling hle thin ani hlimpui thi dan chungchang chu bula tanga chui that le ani awangin police lampoin thuan ron sot vele zau zawa ati tu berman chuak thuai se tin khotlang poin an thlop thahle kongtam takin police lamtan po mala ka ol sampha apum sai thler na chemte ni om tak thikharom nuai to chungak te te veng bol hlo paina no pang thir chajong in an mu chuaka a chui tu inspector lian minga po chuan bung tharan kai ni in a hria arang theyang bera laboratory lama test turin chemte po chuan thon ta ngala result an ngai chang me kani heti lai hian hlimpui thla ni oman soi chu chelang sar tran hle Samuel a po chuan hna ngai vena ai zol lama kal le du to a ma se thiam na tak tak nei tu aya ti pui tu nei than lak zel awangin a hlo cham le thin anu chuan veng school pakhata 4th grade ni na hlo chuan rin pui berani ya anaute pani zirna chu hrengen an veng private English medium school a chuan na mu ma ti nei hlori ani zirtir tu hna chu tui zong ani te chiam lo na a ama ma mu ang thok chuak ve thea kha lung oina ani aizola kala tumma pathian nia kiminen ngak te chuan vatlo a ngak te chu ven renga ngai wangin en kol tu te po an chau ti hriat hle mai rozuala po lo omle to a ngak te chung te point chuti tak mayan fanu mangai tu chuan en rang to lo hle ani engkima chuan an ron der ve zela rozuala chung te lampoin an fapa chu hrethiam takin an chung ko ni chuan in po that pha hle ani ngak te chu room pa ngai hlimpui thi na hmun kha lu hlau tlat to wangin anu le paruma khumda belin anom tira hlimpui thi nu atangin om semu mal nein voi khat mal tong chuak le lo mi reng chuan engemaw tak hria le muangin an ngai veka hlimpui thi na phena chuan ngak te ti buai tu engemaw taka om chu ro zuala te poin an ring ru vek to ani engemaw chang chuan ngoi rengin mit mengpa ngai tak hian a mel ngai hi mel tlok tloka a chang chuan ama le main kek le vak thin veng lo phei sela chuan a sam chuin pot kol vek to hial mai the ani amit khura tladak to a amit menglian kel kol a mel ne na in choi mai thin te chu ma ti rap thlak tu ani deuh ber to tuye hlo awangin an bual hlei theilova arim po cheto khop mai ma se chu ti chung chuan a chung te le rozuala chuan mangai takin an en kol thin Samuel le kimin vathen chuan ngak te muthil lai ni ya kimian khuaron omtira kom masak ber chungak te hi ani an siain mil a meisial an zurdun thina ngak te nu hian how fo thin ngak te chu khuma chuan lo mua asama po thut lo nan lukhum an khum ti reng thin ma se hetia tui taka mu chung hi rei ngai lo thung aron har chu hian boina lai tur om zia thung thin ngak te khum kil lama chuan an thubial laya rozuala le Samuel a point kom thaman lawan nia wang chuan an tong dun bor renga kimero thingpui ta siamin chaukalama om thung
chutian ti dun bur lai chuan chiang deuh mai hian ngak te chu ron meng hlol mai a tho thu ta khuma thu chung chuan zon nei ni om takin hoi kual ruaya an be sei lo lu tukin ron tong chuak ta khonge kom aron ti chuak ta hlol mai le chu vele an tlan khom nga la ngak te chuan mak ti mel setin alo en hloma ngak te I har to em ni ngak te tinan ko mul hlom ma sen biak na chu sheo min om le to hau lo chu ta zoi taxi VMMC hian nu karila tram aron ti ta a anu chuan har chuak tai mati na mi tu sur nga zung mai chuan han siam sak wata ma sen han pardon ngiel poina lo bengson le thin chu chuan la har lo ziaron ti chiang le a ma seron tong chuan na hrim po chuan tan chuan a hlutak meu ani ngak te muthil le to wangin pon lama meizuin Samuel le kimile rozuala chun oma ngak te chungchang lo chu soituran hremeu lo in khom bang chanchin ngai ven ho pon ron lut koi hloma kimile Samuel chuan mi fi man hlo thin vio mi an ron tam deuh ta ka chuan ngak te in chungzol lama anin son chowa rozuala ero rei om loin in hnuai lama chuk thlale ta a kimi thil ngai tu muk tak mai chu Samuel chuan na en wanga engemolai tangkhan hetianga ngai tu vung hi kimi hian a ching thar ria vina hria abula om bereng point thil dang dai ngai tu ati hria jet hian lo om le thin han zo dot la chu hre ve deuh wangin a beng bula zoite hian kom venio a han tia kimi choron hoya aron nui vara ma se nui na phe na lungai na chu mangai tu mi ta chuan mu mai theani lo kim tinge hlim lo na rieu nem ni ti na zo tange nge a nei lo ve ibula ka oma ka hlim lutuk muang chang in a kutawa von saka engpo ni se har sat nai ne ni chuan min hril hre su o hlim lo mel takai om hian ka ngai tha thin lo ania ati deuh supa sam ka hlim lutuke iruala ai zol ron kalve ka wachak tak em ka pi thil min ron thon turin ka ti anga min lo lam sak do ni o alo ti ya ole kar khat chung mu lo ringot sepo ko phur to khop mai Samuel chu an lo ti ve a keipo kimi chu an lo ti ve sep boka anin ena anin nui vara chil thinga deuh nu hi ka ngai don Samuel anan ti chuan kimi chuan mel rum deuh tak chung hian nia chil thinga pa hi ka ngai ve don tho alo ti ve wata rei tak om lovin in hnuai lama ngak tei bula chuan an zuk thu ve le ta a chutian thut fel nu lok chuan rozuala chuan Samuel chu kheu zawa pon lama chuak turin amit mei zui zawa ama churang to kin chuak zui bok Samuel po chuan zui chuak ve ngala ngak te in chak muala thingkung lam en bang pa chuan rozuala chuan ni chin kan chua don po khan tuk vera tang hian kala mu sin le ka mu zau fo mai tina tukhum chu tuai hawa Samuel chuan engthil mo tina lo zot let ve vat bok ngak te bad de khan kan lut turin khilai thingkung bula khian mi pakhat ding reng ka hmuwa enga vak lo ngai lem lo ma se heti ngak te om nu he ina ka kal tam ta ka hian tuk vera tang hian ka mu fo mai helam hi uluk em in ron thlir thina tunge ni ka shemai thei si lo voi thum zet chen fi ka han tum to ma se pon ka chua piang hian alo om lo le man thin tuna ka mu sin tak dewa hian a bad day a po khan ka mu ti ka chuak chawani rozuala chuan na ti ta a chuti lai chuan kimi ron chuak ve a hey in sual lutuk min kom veru ti painan bula ron ding ve a rozuala chuan in pa hi ngai ma thei lutuk ti na lo fiam zawa an nui dara Samuel chuan thu tak deuh zokin I mu thin chueng tin nge in thuam I hre them tin an zota ala tham dewa ain thuam na engma kra chiang thei bik lo rozuala na lo ti a kimi chuan an thu soi chuangai na hrelo zetin Samuel ang heng ar pa chuan na lo ngai thlave a midang in an mu ve lo ti na nge Samuel chuan an ti le a rozuala chuan mu ven om lo aniang ma se ke ngei poin makkati deuh wang chawani bula ka soini ri chuak le to chuang lo se ti pain kimi chu mel zawa kimi lung oi lo chuan ka tong thei palang tin in chung lama lut tau ta daya an thian dun chuan nui hok khokin an zui lut ve ngala
tlaidar thum vela Samuel at po chon ho ve ta a khamichin khaniri sela post le huna lo ngai thale nge ro o angai nom don ania ti chuan nimin lama kan post thilmak chungchang lam pangkha lo mu fu lo pal te kanom takin comment masabera hian a link kan dange